Rawn hman chiam bawk lo nen eng pawh ni selangin kan tih apiangah Pathian ropuina lo ni vek ta sela tha tur a ngai ila hei kan khawi kan khawi mai anga he vawiinah hian hei hei kan serh a ni le chan ve kan tia nakinah a lo kal tur te chuan lo kal zel tur a ngai ila kan duh ber chu a an ni hemi nia kan tih a hminga hei an pawl ho na kan tih ber hi kan duh ber chu ni mai a mi angin ruai te kan buatsaih lem thei lo va kan hun tawng a zir lem lo a hetah an mahni pawh a heti hian ni mai a chutiang han buatsaih thei tur erawh bang dinhmun an ding bawk lo nen keini lah a hranah kan lo awm ve daih bawk nen tih chu ni a. Hian hun kan han hmang chho leh bawk anga pawimawh inah ka sawi zawh hian aw ka thian nal nal ber in tih kha kan sa anga tichuan pastor-in tawngtaina a rawn ti anga. Rawngbawltu remchang hlauh mai a, local pastor awm lo mahse hei Pathianin kan tan a rem in lo ruatsak zel hi ropui ka ti a lo lawmthawm khawp mai tih kha ni sela. A hmasa berin vawiinah hun tha, boruak tha min siam sak a, he kan piancham lawm thei tura Hriselna damna min petu Lalpa kan Pathian hnenah lawmthawm rawh se. Hei kei hi tuna Lalpek Hlui pu a nia, a pa pa a nia, a nu ber hian ding ve phawt teh se hei. Aw hei rawngbawltu te hian lo hriat loh palh khan a tha lo ve hle lawm. Aw ti hian aw ok. A chhan chu nimin pawh khulaiah min hriat tawngin chhiatna avangin Aizawl lamah an a ute tawng tawiawmin an zut khawsa reng a. He ni hi a kum khatna te nia kan ngaih pawimawh em avangin tunah a ute pawh hi anmahni tlansan theih chiam pawh an la ni lo va. An thian an fanu thar a thlarau fa fanu kha mi helai a thih pawh han zui tu te nupa kha lo tlawm ngai phawt mai rawh hei ṭeu lama chhoh kan duh sia kan tia an hnen an rawn awm tawp mai te khan an mahni in tansan in chutiang chuan kan hun chu tikhanin kan rawn tan chho ve lawp lawp a ni a chumi kar lah chuanin hei vawiinah hian hun tha kan tawng kan lawp hle a ni tih kha ni sela. Nia vawiinah hian hei u leh nau ten theihtawp chhuin min hlutpui kan lawm khawp mai a tih helai hmunah Ṭiau ah u leh nau te Zokhawthar an rawn ti hianin inpawh tawn tak maiin lo khawsa a chulai zawnah chuan Hei tunah kan ni te, kan hun te min rawn hmanpui thei tur hi kan lo en ni hlawh. Senga a hun in pek mai mai te awl ai lo khawp mai a, chumi karah chuan min rawn ngai pawimawh hi kan lawm hle a, in in than ni hlawh senso na zawng zawng a Lalpan e let tam takin malsawmna hur cheu rawh se. Tichuan hunah hian keini hi kan fel lo va, nangmahni min hriat ang hian kan lo hre lo thei chu a ni. Chulai zawnah chuan khaw khata awm lo na na chu enge kan inhre pawh lo awm thei a, chulaiah chuan a lo lawm chiang chu dan pawh kan thiam chuang lo va, tihianin kan awm ve tawp a ni a, min va han ngaihsak lo em em ve te pawh min lo ti phal lo ula, a chhan chu khaw khatah kan awm miau lo avangin Hei naupang deuh chu chu ei phei chuan ka hre mumal lo chu ni ber mai a, chu kawngah chuanin a a pa a nu te pawn min lo lawm lem lo in lo ti phal lo ula hei hual khua awm kan nih tlat avangin chu aia pawimawh zawk bera chu helaiah an lo kal a, hlim taka kan hun kan hmang thei tur hi a lawmawm hle a ni tih kha in min rawn en hrim min hriatthiam kan han ngen tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi nasa duh a ni. Chutiang chuanin hei hmunah pawh hian hun tha Pathian min pe hi kan lawm tak. sela le engpawh ni selangin Kristian te kalkhawm kan ni a, Pathian fakna inhlanna hla aw Pathian nang lo ber ni kan rilru min en thin tih kha i sa ang a, tichuan Pastor-in malsawm tawngtaina te rawn hmang ang a, tiang khan hun chu kan hmang chho zel dawn nia tih kha i rawn sawi aw. Aw Pathian nang lal ber i ni, kan rilru hi en thin engtin kan ruah i nangmahin i hmu reng thin a ni. Nangmah i hmu thil ngai lo e, keimahni min veng thin rilru tha tak Min siam ang che Lalpa Isua vangin. I thu thuin kan awm duh e, I thu nunna a ni. Chuvangin min hre reng ang che, nangmah mite kan ni. Pastor Joseph Lalmuanpuia kan sawm anga thuhma te duh leh an tih he hun hmang tha chu kan sawm a ni. He vawiina thil ropui tak mai ei chhunga min tihsaktu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Le Bible hmasain rawn chhiar ange. Bible rawn ken hi a thar lutuk a, a keu a la a nai lutuk a. Psalm number 127 chang thum kan chhiar ange. Psalm number 127 chang thum. Ngai teh, fanau te hi Lalpa laka kan rochan an ni a, rila rah hi a lawmman min pek a ni. Chhiar leh ang. Luka bung hi chang 25. Isua Krista chu Pathian leh mihring duhsakna dawngin a lo thang lian a, a lo lian telh telh a lo fing deuh deuh a. Tirhkohte thiltih bung 17 chang 25, Amah ngei chu engkim hnenah nunna te, thawkna te leh thil zawng zawng petu a ni zawk e. Chang 28 ah amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. Thesalonika pakhatna bunga chang 18, Engkimah lawmthu hril rawh u, chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua chuan Pathian duhzawng a ni si a. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle. Ringtute kan nun kawngah hian thil chi hrang hrang a lo thleng thin a, chung zawng zawngah chuan Pathian a duh ber chu amah kan hriat reng hi a ni a. Chu kan hriat rengna chu Pathianin keimahni lama a beisei a duh em em chu a ni a, chu miah chuan chu kan hriat rengna ah chuan enge Tirhkoh Paula'n Thesalonika pakhatna bung nga chang 18 ah min hrilh kan tih chuan engkimah lawmthu hril rawh u tih hi a takin a lo thleng thin a ni. Pathian in engkim maiah kan nunah hian Pathian kan mamawh a ni, Pathian lo chuan engmah lo kan ni tih min a hriat chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi thin a. Vawinia pawh hian kan chunga thil lo thleng tam takah hian Pathian hnena lawmthu sawina chang te kan hriat fo a. Pathian hnena kan lawm thiam fo hi kan Pathian chuan a duh em em mai a. Vawiinah pawh hian hei Vera Lalpekhlui a piancham kum khatna Vawinia hian nunna leh vawini damna te, chakna te petu hi Pathian a ni tih kan hriat avangin Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amah avang chauh a nung leh che kan ni a, vawinia hian keini hian tihsak leh enkawl thiam dan kan nei lo va, nunna kan pe thei lo va, vawini thleng a nunna min pek sak a, damna min pek sak a, min enkawl sak a, kum khat piancham min hruai thlen saktu hi Lalpa a nih vangin Vawinia kan lawmzia Lalpa hnena kan lantir a, kan thinlunga kan lawmna hi ni Lalpa chuan a en ber thin ni. Chuvan chuan vawinia hian Pathian malsawmna a ni, Pathian min enkawl sakna leh min venhim sakna a ni tih hi vawinia kan hriat chiana Lalpa hnena lawmna kan neih hi Lalpa duh ber chu a ni fo thin a. Chu chu vawinia pawh hian he chhungkua Doctor Henry-a te lak atanga rilrah malsawmna lo piang Atanga Lalpa hmel kan hmu a, Lalpa hnena lawmna chang kan hriat fo hi Lalpa kan chunga lawmna a ni fo thin a ni. Chuvang chuan vawinia pawh kan chhungkaw tanah hian thil ropui tak mai min tihsak a, vawiin kum khat pianchang min hman tirtu Pathian chuan Vera Lalpek hlui hi kum tam tak hmang turin Lalpan a nunkawng min hruaisak zel rawh se. Amen. Malsawm tawngtaina ka rawn neihsak ang e aw. Vera Lalpek hlu i Lalpan malsawmin veng zel che rawh se. Lalpan a hmel i chungah intir sela khawngaih zel che rawh se. Lalpan i lam lo hawi sela thlamuanna pe che rawh se. Lalpa kan Pathian, i duhsakna leh mihring duhsakna dawngin lo thang lianin lo sei lianin Lalpa kan Pathian chutiang chuan lo lian telh telh sela lo fing deuh deuh zel rawh se. Aw Lalpa kan Pathian chuti chuan nangmah chhandamna ropui tak chu Lalpa kan Pathian Lalpek hluai hnenah hian lo thleng ngei ngei bawk rawh se. Lalpa kan Pathian chuti chuan a chhip sam atanga ker thleng mai hian i hming mal kan sawm e. Lalpa i hmingin Lalpa kan Pathian hriat ka thi a ni. I kut sak thil tih theihna leh i malsawmna chungah tharin lo thleng zel rawh se. Lalpa, kan Pathian a mamawh tam tak zawng zawng te hi nangmah hnen atang leh nu hnen atanga a dawn tur, nu leh pa te hnen atanga a dawn tur zawng zawng te dawn theihna turin a inmalsawm ang che. Lalpa, kan Pathian chuti chuan nangmah enkawl sakna leh nangmah venhimna duhawm tak mai lo dawng zel sela. Lalpa, kan Pathian chuti chuan kumin a. A kum khat pian champa phak hlimawm tak mai Lalpa min hruai thlen saknaah hian thil dang vang a ni lo, nangmah enkawlna a ni tih kan hriatin kan lawm em em a lawmthu kan sawi a ni. Lalpa, nakumah pawh a piancham kum hnihna pawh dam leh hrisel takin nangin an hruai thleng leh ang che. Kum tam tak Lalpa kan Pathian piancham a hman theihna turin Lalpa amah enkawltu leh dam kum petu ah nangin mal nang lo tang zel la. Lalpa kan Pathian chu tichuan engkim mai nu leh pa hnen atanga malsawmna dawn tur ang zawng zawng te thlarau ah leh taksa zawn ah dawn theihna turin nangin nu leh pa te pawh malsawm ang che. Lalpa kan Pathian ril a rah malsawmna i pek enkawl a kai hruai thei tur leh zirtir thei turin nangin tanpui la. Nu leh pa te pawh Lalpa kan Pathian sum leh pai ah te He Lalpa kawng tinrengah taksa zawnah te rilruah te pawh ni sela, i malsawmna a tharin nangin han vur zel bawk ang che. Chutichuan chuan Lalpa kan Pathian, he an fanu tan hian rinna kawngah te thil tha kawhhmuhtu leh zirtirtu tha tak lo ni turin nu leh pa te pawh mal thar han sawm zel bawk ang che. Chutiang chuan Lalpa kan Pathian, he nausen avanga he an nau khat rilrah malsawmna i pek avanga i hnena lawmthu an sawi fo a, i hming an lam a, Lalpa nangmah a lawmna thar an chan fo theihna turin Lalpa kan Pathian i kut sak thil tih theihna Lalpa Lalpek hluai hnenah pawh hian lo thleng zel sela, nu leh pa te hnenah pawh chutiang chuan i hmel hmuh tir tuah lo He Lalpa kan Pathian malsawmna i pek hmang hian i ropuina tih lan in lo awm zel bawk rawh se. Lalpa kan Pathian vawinia thil ropui tak mai min tihsak thin a, kan lawm em em a. He chhungkaw tan pawh hian Lalpa thil tha tam tak, Lalpa kan Pathian Lalpek hlui tanah pawn thil tha tam tak i dahsak a ni tih kan hria e. Chung zawng zawng chu an chhungkua leh Lalpek hlui hian an chan zel theihna turin hming mal kan sawmsak a ni e. Chutianga nangmah khawngaihna te, nangmah enkawlna te, Nangmah venhimna leh malsawmna te, hriselna tha te, damna tha te an lo chan thar zel theihna tura i khawngaih malsawmna dilsakin Lalpa Isua Krista hming kan tawngtai e. Amen. se. Awm ve. Kan kan han dang zo tep a nia. Umm ka rilru ah a rawn lang a. Hei a pu Thianga hi kal ngei ngei tur a nen buatsaih a amaherawhchu kawng boruak a tum lai vel kha kawngkhar tih vel kha a awm thut thut avang khan a hlim ta lo a, tunah pawh hian rilru si herh deuh in an awm ngei kan tih ka ring a, hei thut maiin a kal hi chak em em mai a, tih chu a ni a, chuvang chuan hei lo kal thei hram se chu duh awm teh nual nen hei ka lo thei ta lo va, anmahni pawh Pathian la dawn zel tih a ngai a chang e. Le hei inkhaw hunserh kan zawh hian Sawhchiar kan buatsaih a, chu chu a tui emaw tui lo min ei sak theuh dawn nia tih kha puar leh hlai takin kan ei theuh dawn nia tih kha kan sawm nghal mawlh duh che u a ni. Kha ni sela, pawh ni selangin tih he Pastor Malsawm tawngtaina a rawn nei a. Engin Nippon malsawm tawngtaina ka rawn neih sak sawk a tawi teh in tah chuan chumi hnuah aw aw Lalpa i malsawmna thu kan engkim chungah a lang tih kha kan sa ang a tichuan malsawm tawngtaina kan hun sak kha aw tawngtai ang le. Lalpa vawiinah Kan tan hun tha min buatsaih sak a, kan hriat loh ni tam takah pawh min lo la ve avang lawmthu kan sawi e. Hun tha hun hlu chungah ro i rel zel a, vawiinah pawhin kan tan ni bik min siam sak a, kan tunu Lalpek hlu i a pian cham kum khatna te i hruai then avang lawmthu kan sawi e. Nang Lalpek hlu i i pian te tha vawiin ni thanga kawitu Pathian che hneh lawmthu kan sawi a, Lalpa I hmingin mal kan sawm a, Lalpek hlu i mang an ni chuan Lalpan chhang che rawh se. Jakoba Pathian hming chuan hmun sangah hlang che rawh se. Hmun thianghlim atang chuan tanpuina tih sak che se la, Zion atang chuan ti chak zel che rawh se. I thil hlan zawng zawng chu hre reng se la, I haral thil hlan chu lawm rawh se. I thinlung duh zawng chu be pal che se la, I remruat zawng zawng chu hlawhtlin tir che rawh se. Lalpan malsawm che in veng zel che rawh se. Lalpan a hmel i chungah en tir se la, khawngaih zel che rawh se. Lalpan i lam lo hawi se la, thlamuanna pe che rawh se. I dam kum te lo sei zel a, i hun tawn kum chhung reng rengah hian nangmah siamtu Lalpa hnenah intulut a, a rawngbâwl thei tura chakna i lo neih zel theih tun Lalpan malsawm zel che rawh se. Lalpa thil tih theih nan thuam thar zel che sela, i hmel hmutu apiangin i Krista hmel an lo hmuh a, i hnenah Pathian a awm kan lo kal veng e an tih theih tur khawpa Lalpa thuam thar an lo chang zel turin Lalpa hming mal kan sawm e. Tichuan, kum tam tak piancham hmang thei tura Lalpa duhsakna, a thil tih theihna i dam chhung hun zawnga i lo puitlin deuh deuh a, i lo than len deuh deuh zel a. Tichuan, Pathian leh mihring duhsakna dawngtu lo niin, u leh nau, nu leh pa, pi leh pu, chhungkhat laina te nghen chhan tlak, belh chhan tlak, rin chhan tlak ni thei tur khawpa puitling na kawng i lo zawh zel theih chuan Lalpan ti chak thar zel che rawh se. Engkim maiah Lalpa thil tih theihna leh thuamthar nei lo chan zel a, i dam chhung kum te Lalpa'n chhiar sak zel che sela, ama tana i theih tawp a, rawngbawla ke pen zel tur pawhin Lalpa Isua Krista min mal ka sawm a che. Engkim hi Lalpa ropui nan Isua hming kan hlan e. Amen. Ano khan kan thu mai a, kan ding lo ang a, aw Lalpa i malsawmna hlu tih kha in lo zawk duh thei in le ka. Aw. Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. Chuan kan nunna hlu Kan ngei sawm hnenah kal hna. Kan ensan suh, i duhzawngin zirtir rawh. I duhzawngin zirtir rawh. Hun te ni te an ral zel a, khawvel thil mawi te an chhuan. Sualna zawng zawng te lalpa i theihna in a ti fai. Hun mu kan chak, hun mu kan chak, i chakna ring zel chung hian. I chakna ring zel chung hian. An zai a ding thei piang a ding ila Pastor in malsawm tawngtai in hun serh te an hal dawn a ni aw. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lalpek hlui a piancham kum khatna hmanga Lawmthusawi inthawina kan hlan te i hnenah rimtuin lo thleng rawh se. Lalpa Pathian kaihhruaina leh malsawmna duhawm tak chu he inchhungah hian ni angin lo eng zel rawh se. Chutichuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnen ata khawngaihna te, hmangaihna te, thlamuanna leh malsawmna duhawm tak chu inzan hnenah tharin lo thleng zel rawh se. Amen. Birthday cake kan kan rawn ti ve. Birthday cake kan rawn ti thawk ang aw. Helai hian.